Kailen Geronimo channel crime video tharang lo chuak leta he channel a hian mi tharini chuan kan lo lom chea crime chanchin ngai nom tak kan ti chuak thina ingai na zong ni chuan mi lo subscribe sak ve don nia he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koi zong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Lodzinski New Jersey USA piang le selian ania an u naw hi palinin u mi pale mei chiale naw mi pa pakhat ani kumsom parukanin an khochenom walkar New Jersey a u avatloa chuta chuan George William in tongin a kumle August ni rukum sanga zako somriat panga fapa Timothea annea timitin an komai thinani amai rochu in tonnal reilo na chu anin kara newatam chota lea an la puitling tok lo boknen an fapa timi chu tharuk lekani lain Michelle de chu anin thenle tangengea ti chuan a fapa chu shroin South Amboy New Jersey alaizon nu an wafin taroi mayani chutia afani na panen ananin thenle taxi a chuan timia en kolchu akovalowin ngat pum hlum lo thei talova school la chu high school china lo ban san dai to boxi ti chuan a thom tok te hlo po turu em lova ain hlo kol ve ta zaka ma se thane manga in a taima em maya na pakhat mai po du tok lovin arwalin pani te kop thina chuti khopa thokarim tanana na chu relo te chungin a fapanen anin dan na tur khop chu a khol nga ve ta der maya ti chuan timianen chuan in thar an lo lut ve ta ani a mai ro chu na thok chunga ma ni fa en kol chu ti na mai lo ni hau lova a chang le ana tho lanin a fapa chu a thian te na lo chok lopa chu tiang chok tu nei lo chang chuan ana tho na muna a hruai chang te po tam mai a tho pui de chuan Michelle chu nu thata kani thu an soide u zela tin an thona renga atai ma in thane mangai thei hlenin an soibok ama point fiam thuin chol kar topi kani hi a in ti ve thina a hnale a fapa en kol bak chu engdang ma boi pui man me ulo ani tin ngai zong te po han tong ve thin ma se shin lo fa la ka pa chan han chan chu an lo in huam lo de u zela relo te an kalsan le mai thin chu tiang chuan a hring nun chu a happening hlei thei me ulova chuta kumsa zakwa som kwa khan a in nga na ve ber au te nu pa chu Florida lama an pem le ta zuya anun chu khir ti pia lamanita a fapa ti mi chu ana thona shoi te ngai ta zeu uzawa a in dai lo chho viau ani ti mi po chu school kai ruala lo ni veta ma se Michelle chuan a fapa chu en kol ne tok lo tia chiang hle school tai te ching ema a school lu masak ber kuma phei chuan voisom ni pangangot ap sena tin voisom ruk pathum lai atlai bok ani a mai ro chu heti chung hian ama Michelle shu chiang tu de chuan an fak em thova a fapa hi a mangaya nun nuam theang ber pe ka dua ma se adin munina zir ngang lovani an ti thin an soi chu adik na chen po omang a chan chu tiang khopadin mun har sale in hlo chop tak mewan khosave trok chung chuan a fapa chu private school thave tok tak St Mary School a ada thea tin chol man na nuam taka te akal pui deu reng thei bok ani tuna kan crime case chui chho tur poi chu tenga mun nuama fan puina trongalawin tran chu ni nge meni somni panga kumsang zakwa somkwa pakhat na zir top ni ania US pai indona thi te shedrang nanani thum chung cholan manchin Memorial Day weekend anti chu an mang tran toa Michelle po chuan afa patimia kumnga mi chu an khochenom Sherville an nei mek South Amboy Carnival a shoi tumin ruaman na asiam ve ani atum dan chuan chomalama timia chu a bazar pui photanga kindergarten graduation a hak tur a malo leito gang nena in me tur ke koran lei photanga
chumi nuwa au fanu kumngami le fapa timi chu hruain carnivala chuan an kaldon ani amai ro chu an bazar na tang chuan kaltlang arim chan ema wangin au fanu chu valam koi tolovin carnivala chuan an kaltlang le ta zoka amun chu dar sarian thlinga dar sari le chan vela michelle chu au fanu nichina kan soi khami u kum som pathum mi Jennifer Blair le achian nu pakhat nen anin mulhol maya michelle chuan mangang takin Jennifer hnena chuan timia a hlo thuashil tatlat mai michelle chuan thil in tura leilain timia chu lo kalbo daya azon ngel point mu zolo thu soya ti chuan Serville police station a kalin timia bo thu chu anwa report ta top mai ani police te po chuan an lo ngai poimo saklea rang takin an che chuak ngala mun sang sanga in thendarin mi bozon na chu an thok chan ngal ani ma se thanem ngai taka an zon nuwa po chuan timia chu an muzo chuang reng lo maya hetiang mi pui zi hut ka ra hi chuan harasa ni hitin carnival chu anan khar mi maya ma se chu ti chung po chuan mason na om hlei thei chuang lo an ui fing tele an mani le na tu mitlom ngai thanem taktenen anan thok chuak lea ma se carnival an man na mun le chevel zong te chu mai pal nei hlau tak an dap chua vek nu po chuan timia mel reng mu tur om chuang lo ani chutia mason na om thei tak lova chuan bozon na chu top san ri mai thainan sheta ti chuan zan lai dar nia an trin dar tapot ani atuk zingdar nga le chan ve tangin bozon be pui chu anan thak thale ta tlom ngai ron thok chuak po mi za thum chuang zetan ni toa carnival an man na mun le a che vel zong te apia deva motor pak na mun tele mun kil khor ber te thlengin an hol kwal le ta chara chunglama helicopter vir vut reng boka ma se chutiang khopa an be ngor chung po chuan mason na soi tu reng alom thei chuang lo chuta azet chuan police te po chuan be dong ve chanta helai mun le che vela hi chuan om se kan mu to emang om lo ni hi misolin an rubawanga mun na an thuk ru niang tin ngai dan pom nuam lo zet mai chu an chop chu mai lo ngai ta chulai che vela bozon nan kal pui po chu an ti top zui ta bok ani police te hian timia boni khan anu michelle kar chung pon lo ending vek toa an zon ni na po hian ai uluk zokin an dap chuak le feka ama hanril hel theina tur engman mu chuak lo ani tlom ngai ron thok chuak te chuan mi bozon na poster copy sang li lai an siama mun shanga tarin an natlang mup renga police te point rin hel report an dona piang an lo bozi ve char boka chutiang chuan mi zong mai chu timi bozon na chuan tha tho ve kan tum ti thei khopin chune man ngai tlang em ani atir phata timia pa George Willie chu thuan zot fiang ngala ma se fa pa bo lai chuan ani chu Iowa lama om dai ti fin fiania chu wang chuan ani churin lisa an da zui talo ani carnival a thok tele chu minia kalven kom theang ang te chu an ti pui zela mi patlei rol hian timia niom tak chu abo ma deu khanan mu ngei thu khwai takin an soya tin pakhat hian timia bo hun nian soi khami ma deu lo khan michelle nen an ti tia chu ta po chuan timia chu akia nga om tolo nin a soi bok ani police te chuan michelle in chung zong te po uluk takin an endika ma se timia chin chang she theina tur engma an muzo chuang lova amai ro chu thil fello engemaw om thei ti thu hla a phone call ngai thlak ruk na turin call an vua vele shima tin a bial palui te po zong chuakin thuan zot fia vek boka ma se mason na azuang mo rem khop mai timia thalak chu mun tina mu turom tin soila kan soi sual kherom love news channel zong an puang dum renga khesin fello an soi ho na TV show America's Most Wanted tapo chum ni lai an ti chuak bok ani police chuan chu tiang khopami pui pung khom tam kar tu ma mulwa abo mak thei chu makan tiang reng lea ma se
anu Michelle an koma changin ngai dan dang lam deuh hlek an nei ta tlat mai atir bera police ne na a report na khan dar sari le minute som panga vela in kal thei trailer pakhat bula timi chu thil in tur lein akal san zuaya aron let le chu lo om to lo ni na soya tin carnival an kal malok hian bolan peta homdel park sa huan an tlo bok niin a soyani amai ro chu heta sa huan an tlo chuma a motor park na mun nia a soi hi an khar ni takalo ni reng ti an hret chuak tlat maya tin an thenom vela mi te an kom na po khamizan khan ti mi chu ka hmunge ye ti thenom mi alova tin an hmu nun ber chu chun dar som pakhat bor vel khanin an lo soi bok ani setak ang khan atiran kom na Michelle chuan thil in tura leilok hlanin ti mi chu lo bo dai nin a soi khania ma se ni ni nuan kom le na ti mi chu right pakhata chuang zo a chuk che hi pa pakhat kumu pato lam hian lo kaya aya pavalai de ne na a hlan chong le ni na soya Michelle chuan thei pato paringa avin aum zui ngal boka ma se man tu au pazok chuan au to lo turatin midang bula a soi chon chuan a fapa chu an soi sak shrep tur thua shil nin a soya a ma thil lo soi to nen chuan a in person ta khop mai police chuan an oilo khop maya ma se ti vak ngai na bok si lo chumini vek chuan police station a aron lang le hlol maya athil sei chu phua chop vekani thu aron soi le tarup maya chu a thon thu phua chop dangdai takin chan na chau alani Michelle chuan a thu chu thlak le ta hlok maya tun chum phei chu amak dangdai u chuak rem khop mai a soi dan chuan a right pakhata timia chuan lain a mel shet nu pakhat eleni hian aron behlol mai ni ome eleni chu a shet dan po bank a tholain welfare fund aron withdraw thina chu tianga tang chuan in mel shet chhota ni na soya tin eleni chu sarwa ka lam na hmuna thoknin a soibok ani ti chuan soi chhun zom zelin eleni kianga chuan mi pa puitling pani le me chenau pang pakhat an om bok nin a soya eleni chuan ikal bozok du chuan vocal ro if a party chu kon lo en thelom vocal ro khai atia ma se avalet le chuan timi le chung mi te chu an lo om to lo ni na soya tin he thui a thup tlat na chan chu eleni le asangoi zon pui te chuan a fa pachunga chuan thil thalo takan tiang tia hlau wangnin a soibok ani nu chui tu chuan a bial pa ve de Fred Bruno an ti hi zong chuakin tho pui tan an som ve pop maya ani po chuan alo rem ti ve hlau mai ti chuan aru ka ngai thlang na khol vua chungin Michelle chu kom turin an ti ta ani chuan Michelle chu in puan ti ratum don ani ma se athiamang tok a han chim budoi kwal vel ngial nuwa po Michelle chuan atana poi thei tur eng ma soya nei lova eleni chungchang police te po alo shil to a khana la bur ngara tu thar danglam engma a soilo ani nu chui tu chuan thil dang pon chui zui ve thowa a mai ro chu an peng thui tak theilo Michelia mol mai chuan an mita fulak lo to chu wang chuan kom that le mai Chainan shia ti chuan juni som pathuma station a leng lut turin an som le ta top mai ani Michelle po chuan an som na chungai poimoin station a chuan aron lang vele maya a ma chi a soi elini chungchang bok kha soi non lea a mai ro chu chette belle ta zeu mai khatia anin timia chu kan lo en thelom an tiangai thadewatthil in tur leina lama pan san lai khan an zinga mi pa pakhat chuan ron zuya adara ron vuanin chemte ne na ron vau tamai ni na soya if a pa timi hi mi panau pang mel tha takania achunga thil thaloeng ma thleng lo se du chuan i mazona khan kalla ron hoile to mi su atinin a soile ta ani akom tu detective chuan athil soi chu oi lo na samaya chutia akal son ton nu an ron vau zui kherania a soi te chu om ziom hlollovina shia enga tinge ngoi rengin an ru bo mailo eng wangin nge an shoi bo don tian ron shil kherang aoyom lo ve de bokani
tin Michelle chu engwang au mai lo nge ni mi pui tam tak zi hut ka ra te chuan engma hlo turom lova engwangin nge midang puina dil mai lo ti han zot le a ma se Michelle chuan a chan na thadeu mai lo nei vele tlat eleni thui shoi pakhat chuan chem te keng chungin a vau khur renga atan han au chuangam na chi zia zang ani lo thua sei ve tlat ani nu chui tu pa chuan a oi lo ngang maya ma se oi lo sak ngot chuan ma son na thlen don chuangin a hre to lova chu wang chuan tactic skill deuh mai apply ta detective chuan uluk devin ka ngai to chianga ithil soi ka oi ta deuh tlat mai a han ti te a tuna Michelle soyang deuh che hi Berkeley a nau pangruk bo khesan lo chui to ti soin aru bo tu chuan a chung te hena nau pang chu adana mun tura shila ma se in nawa hi in mulet le du ni chuan police te in shil thiang lo ti na wawa chu tiang che chuan tuna timi aru bo tu te po hian Michelle chuan wawanga chu wang chuan police te hena do ta soi tamai niarin thu detective chuan ama Michelle chu a han shila chu tactic dangdai common lo zet mai chu a thok thavio dona ang tatlat mai Michelle chuan o chu wang chi chu nia thil sang ka soi kwal reng ni engma ka soi cholo chuan thakhat nuwa timi chu himdam taka anron hotir le tur thu min shila ati ta heu maya chu ta tak chuan nu chui tu pa chuan a thluwa ka vor vir le ta thuaya tuna hian anron dana mun tur chu min shil nge ngai nia timia din mun hi ader thong viau mai thei him taka kan chan chhuat theinan tuna min shilro a han tilea Michelle chuan ram noi pilril taka in rau san to pakhatan ronda don ti zonga soya detective chuan aya chip chiar dewa soi turin han nor lea a soi du mai lo wangin a thil lo soi to zong te po khadot vek ti a hriat thu te a han shil ta hiala chuta aze chuan Michelle chu alunga oi ta lo hlea dot sei wanga min man don ani chuan tuna hian min manula ani lo chuan kanin kom hian om zia pakhat ma nei lo ka hodon ati tamak maya interrogation room chu a chua san ta dai mai ama han chel zina tur evidence om big der silova nu chui tu de tan chuan ti ngai na wang hlea ngi dewa en liam mai lo chu ti thei dang om le tari lo ani investigator de chuan Michelle chu an ring hlel bon top toa mani fate an bo laia dot lo la soi kwal zut reng mai chu thil ni phung ani hlol lovin an shia tin angai event tok lo hlein an sheboka ma se thu dikla chuan hai chuak hlei thei der mai bok silo he menu hian chum nian kom lea chuta po chuan mason pui thei tur thu poi moeng manin dop chuak zo chuang lova lungoi lo tak bokin in kom na pindana chua san le ve a chu bak chu in kom po du to lo thua sei ta hial ani nu chui tu tala chuan ama han o na theina tur evidence eng man la nei thei chuang lova an mi bo ti mi a po chu re hian a re fanga aladam nge thi to ti po hriat ani to lova police mi le sa tam zok chuan a thian ring ma to zok ani ti chuan le chutia kal ngai na shelo takan om lai chuan October ni somni parukum sa zakwa somkwa pakhat timia bo tanga thlanga laia liam hnuwa thil pai mo bon turu uchuak an muchuak tarup mai chumini chuan papakhat science subject zirtir tu den o mele hi serve lui bullokom raritan center park pakhat business park an tia hian savale leichung chang zirin akala chutia awa kwalna lama chuan cartoon character lar tak ninja turtles lem chuang pheikhok nau pang size ti hriat tak hi a muchuak nol maya chutiang pheikhok chu ti mi khana bo lai khana bunin anu Michelle chuan alo sei to ani chu a char tu den a po chuan chanchin thar tang te na lo sheve to an mi bo ti mi ta ngei chu ni ringin Sherville police station a avaking pe ngal wang fanga ma se anu Michelle anan entir chuan ang lo de uria wa hriat thu lo sei le tlat maya a mai ro chu nu chui tu de chuan ani nge an hriat awangin chu pheikhok chu anda thata thovani chu ti lai chuan pheikhok char du pa science teacher de na chuan om huna tangin chanchin lo langai chang verenga
police te chuan an mi bo zon lai ti mi pheikhawk nge ni tian lo fin fianga man la ngal zung tura ngai lain an re ta wang mai sia alunga oi tamia lo mai ti chuan a pheikhawk char chung chang chu tual chung chan chin bua atili kaut ta zeu maya an ni chuan an lo ngai poimo ngang maya chan chin bu phek man lo lua ti rup mai le chu thu chuan ti tamin ti mia case po chuan ngai vena hlo thar le ta hlea bazar nu ho tanga phaya le khazir ho chenin an khel zui tamol mol mai ani tin chu ta mai chuan top lo victim pheikhawk niom tak char thom chuan FBI te beng hiala lo thleng ve ta chutia FBI te me an lo lan ta ka chuan Michelle po chu azam thar le ta deuh nge ni police station aron call le hlol maya an pheikhawk char chu ti mi ta nge ni a hriat thuron soile nu noa tin hmain a pheikhawk bom po en dik turin alo petoa chu nena an han en mil chuan science teacher dena pheikhawk char chu an mi bo ti mi pheikhawk nge ni tian fin fia ta ani chu vele aking le lam zong turin police te chu an thok chuak le ta sanga science zirtir tu paina charna hun le chevel zonga chuanin zar pharin uluk mang tarainan dap chuak veka ma se an be se ang hlo tlin na chuan mule theita chuang lo ani ni aliama tharal zela mi bo ti mi chu nungdama mule be se na chawtial tiala nungdama mule chu soilo arwang pon mu chuak zo kherangem ti po ngai to tham takalonita chuti ma son na om lova thla som pakhat laia liam nu chuan FBI de chuan an mi bo case su abula tang rata chui thatle trulin an hria ti chuan a ma tol chung police te lo be to na khan mai palemo ti sol palemo lo mem ti te anan soi ho nak naka chutinga man lak thatle na chuan bon lo zon to na ruam le mol zong chu shu thatle vek thain an hreta ti chuan om kho har wang ni mi lovin manan sul nu te chu anan fang thale ta chu ta le mak tak main rei pon zon main tharu kalta pheko kan lo char to na pia deulok fit som kwa vel le ka hla a king le lam chu anwa muta hlol mai a ma po khan chulai vel chu an lo shoot ne hle to sia eng tin ngen lo mu mai thei ti chu zona poimo takania ma se tu main chu tiang lam chon ngai to man ri lo chutia pheko king pol sam takan zon mu thei chuan evidence dang po mu chua le thei mai anin be sea an phur tlang to viau ani ti chuan le darkar ni vel kan wa kwal le nu chuan nau pangluru niom tak le ru dang som pakhat lai hian mu chuak le tarup mai tin suwa dur ti te lukham case le blanket tiang ring te le thil chi sang an char chau bok ani anthil mu chua chu ru ro zong ni to wangin timia ni le ni lo po shet mai theini lova fin fia tur chuan timia den tal record nen an en milangai don ani nu chui to chuan timia ru ro ninge an shet an mu chua thu chu anu Michelle po an va shet tir ngal fata ma sen be se lo tak main Michelle chu engtin malom lo adang lam ei lova makti nai mo lungai nai mo aru ro talan mu chua wang lom nai mo po engma mela mu turom lo ani ashing tunu ai chuan an veng mi puite an lom lo zo ke moti mai turania timi that tu chu hriat chu thoi an chaka thu nei tu te chu na takin an nor nga lui mai le FBI nu chui tu te po chuan muang chan chi ni to lo tian hria mi pui atanga nor na to bok nen keisuan an bo zui le ngal chara a masabra timi pa bokha thuan an zot fia vele ta ani a mai ro chu a mang thokhan aom na chin chiang takina soi thea shet pui tu nei boka chu wang chuan ani churin hleli sa train an thai bo le ngala tin Michelle bial palui te po khan kom non vele vek boka anni po a mang thokhan fi hlima ngai nin an chua zalen vele ngal ani adot le chuan Michelin timmi arubo tu apu elenika anan chui zui vele ta
Eleni ti ming pu shim chu mi enge mo zat an khom thea ma se an thalak amal mala an entir chuan Michelle chuan hei chu ni lo alo ti vek boxia a boy thak khop mai nu chui tu chuan an zon mu theilo chan chu eng dang wang nin an shetolo Eleni chu atak omlo a mishing phuwa chop mai nin an shetabera an victim nu Michelle bak churin hlel tur an shetolo ani atira chang ren khan atu soin mule malanelo ti thenia tin FBI te polygraph test a po chum ni ngota fail boka heng test nei chum hian a zam hlea a test operate tu te nena kati chaim ti azot jing hle nge ni ome baka mi puinol pui poin an lo ring hlel ru hle to hi lo nia aum dana a fapa bo chu kher te chiam lo nin an ria aluru me wan char nuwa po khan a thenga thonga la thok phachuang lo ti chun mu dan lo ni deu vek ani chum kha chu press conference an nei na a fapa tana chong try turin mi pui te chu soma journalist pakhathian if fapa bo hi ve tok lo hlena langa hi enge chan tina zot phong maya Michelle chuan mi hmuwa ka ngai tuana zang kalan chuat tir mai ngai lo tin min chu tenga min hmuan be se wanga vati dervel kher kha chul ka ti shan lo bok tina chang mak ani timiru ro charani ma khan mi puite chuan be se nan la nei fana bo zon na sen so how tak lu tuk tur lo chok venan sum tho khom la tur fanan buat saya a minga po friends of timi ti an vuwa nge chu malak na chu Michelle po chuan a tui pui hlea chumi board committee a po chuan a tel ve nge ani an charity event masaber chu Catholic school pakhata an neya Michelle rotna angin patling rual kor phelalam thin chipen del den sarten light swatan chir hep maini chu thil chuan soi sela hlo na sat leya nau pang bo zon na pula fan race na event ta patling rual kor phela han lam tur mai chu in melo ti fe fen chanem viau ani a mai ro chu tianga soi sel na sata kara po chuan ale peka an charity event nei le tura po chipen del te bok chu Michelle chuan aron rot lea bo chuan luk taka angai tu nuwa anni churuat tolo mai ni se tinan rel ta Michelle chu lungoi lovin bo ta chang chuan a chuak tau mia amai ani tin chu mai chu du tok lovin ukila ruaya fan committee chu le kha thon ti rup mai chu le kha chuan a fapa bo zon nan malak na zong a chuan ama timi thalak chu mana khabur ti azia ti rup mai ni chu ta le chu ti ama an rin hlel na asawa so bor to lai chuan nu chui tu de chuan thil poi mo deuh mai an mu chua belleta science teacher in timiru raw charna mun kha Michelle thona hlui office pialokani tian mutsuak le tatlat maya thun zo fialai khan hi lo soi mai pal hlawni mai theye tin thil common lo le em bok chu timia bo changa thlani na khan Michelle chu a thian then khatenen Bahamas a cholmangin an lo vazin vel ham maya an zin na zin ve cholmang ve mek state trooper pani ten an lo mufu hlau ani tin thil magdang da strange of the investigation into the wild west pakhat le chu timia ru wan charni khan FBI te chuan tu ti shet lo nena tangin khol chut le khathon pakhatan dongnol maya aron thon tu chuan timia that tu ming chu ron zia kwau maya chu pa chuan Michelle chu a hol le nia soin afa pa nen chuan tha dua ama ngei po chu ron som phone in a soyani lekhathon ziak tu chuan Michelle ming sipelinga chuan el pakhat chawa mang ti nu chui tu de chuan an lo mufu ngala chu chuan ngai dan pakhat anei tir le tatlat mai chu lekhathon ziak tu chu tu dang nilovin ama Michelle ngei chu nianga nu chui tu ten ama an rin hlelo na turin a ping spelling de chu asha sual dervel mai ani an ringa tin timia that tu pa niaron soila chu Michelle bial palui nu chui tu ten a fi lim ngei tian lo fin fia to te zinga mi ania chuta
ani ber kher phei chu Michelle nung chang zirna kong FBI te pui thaem tulani zui Michelle ama anrin hlelo na tura aron be vena zong chu ama aronin puana tluka angai thei tadai mayani nu chui tu chuan chu le khathon chu tangkai thei viau don tian ria DNA evidence mo fingerprint mo an mutsuak thei ni chuan Michelle churin hlel turom ei lovin an pu thlu thei don tina ani ti chuan chu le khathon chu uluk takin an endik ta an base in DNA po chu an mutsuak tangeya a mai ro chu an base lo takmain Michelle DNA nen Halloween milo zong lo mai Michelle chu rin hlel kai berani toa tin arin hlelom mai po nilovin aninge yang ti po an chiang tlang toa ma se aninge yang ti wang mai main zela in norliam thengot boxi lo dan oma danang thapa sol na te fin fiani ma chu sol na nei lo mishing innocent ani tlat maya chulai tak chu har salai tak po ni thin rengani chu tiang chuan rin thlelom te ma se in han tlak evidence khal thacheng chong takom thei miao lo wangin Michelle chu shemlovin naum tarenga hunakal zela timie case sui chu lovin len mai don ni te point alangta ani anrilel Michelle po chuan malam panin shingnun konga zo chho ve zela an khua chu atan reng na chi ni to lo wangin an kho chenom lokom au te avafina langsar lo takin hun le ni te amang chun zom ta zelani kuma vele deuh chuan mi pui poin an thei ngilanga an thom po chu zoi na re hlen don ni na langta ma se kumsang kan zakwa som ko pali July thla arin her chuan Michelle mel chuan TV News Channel zong aron lua le tapup mai le tun chum chu a fapa ruk bo case ni tolovin ama azok an ruk bo thu ani tlat mai ruk bo ni ma hian Michelle hian mi tu te moin an en thareng ni a hriat thu a chung te le a thian te lo hril toa nikha chu a uin Michelle kar kong pe lo ding reng hi awa muwa a kong kharin hon vek baka engine po alo la nung vut ani awa pan nai chuan Michelle chu mu tur lo hau lo maya atar mit le aparas alo lom thung chu vele au chuan tol chung police ne na a report ngala anni chuan rang takin nu chui nan thok ngala kar chung chu luk mang khengin an endik veka Michelle chin chang hriat theina tur engma an mutsuak mai lo chu ti rol chuan van nei thlak takin FBI agent phone number in ziana business card pakhathi an mutsuak lau maya card nung lama chuan kanin mule thuai don nia ala top lo ti zong hi lo in ziak ani nu chui tu re chuan chu thu ziak chu zir chian trulin an hria arubo tu chuan Michelle laga chuan thla thei mi lo huat na na sataka lo pai reng tina ni thengem ti te chu anin zot non mol maya ama fa pa polo that to tu kharon chenon le ani rin na alian viau ani a mai ro chu a bo thu report an don tu loka chuan an mi bo Michelle ne na chang chuan phone call an dong hlol maya ama rubo tu te chuan an chua azalen hlau nia soin an khua changa mail zaru govel zeta la Detroit Michigan a thuron soi mau mai kini ram te ang chu ni se a him chuan a thani chu kan ti liam mai thea ma se an ni ram nge an ni nian tlin thin khop mai police te chuan Michelle chu thuan zot fiale thapa a soidan chuan kara chuang lai FBI agent panin silai tin chungin anron nai chila blanketin a luan khu thuta ti chuan an chhuat tir le tak na mun di trade lampan chuan an kalpui ta ni in a soyani chu thu chuan FBI te benga thleng rang lea an pol zom na von himnan tal po che chua ngala ngai ti hriain Michelle mek na tol chung police station a chuan an ron tlan phei ngala a thu soi chu an oi chete lo a vauna angreng deu a kara business card an mu chu an ena chu te FBI mi le sa mingin ziak chu an agent te zinga pakhat man lo tian hre thei ngal pang maya
i phua chop dor ni point film khur ve de che an ti lo chau to ni tin chu da chuan an du tok mai lo Detroit atanga ron kol na nia soi chuan an chui chiang le ngata chu da chuan base sei lo tak mai in Detroit Greyhound bus station bulloka van tlang telephone atangin ani ti an fin fia le tlat mai a mai ro chu FBI agent fing sial tak tak te chu online hlan pum hlum thei chuang lo kan pol ti mual photum aya a top thleng ratin kan chui turani an ti ve tat to ti chuan an rin hlelang nge in thila lo thleng le ta chat mai an chui chian le de nuwa Michelle chuan an khua tanga Detroit pan na bus ticket lo kat thlap tian mu chuaka ruk bo ni lovin bus in Detroit apana athen nuwa ruk bo zalen le ta angina rain soi ti an fin fia thei ta ani chu ta le nu chui to de chuan ngai to na tharan nei le tatlat mai in room bo chung changa po mi buma shelo chuan thil danga po dot soya she don lo tian sha thiam ta a fapa thina chung chang thlengin soi chu lo theini lova kumni kalta ama anril hlel na chu ama vekina ron chem al thar le ani ber aru bolem chan na chu achung te nge nge poin hriat thiam har san tia midang ri ru hana tur engma don lova ama chi ain ngai to chu mani masial zia dik takani an tia an hove viau ani Michelle chuan dot FBI puna chuan a thiam lo tia in pom ngala tin FBI agent business card siam nan sarkar sil lema mang ti po phalo boka chung case pania chuan thiam lo chantir nin tharuk chung ina in khung tura shem ania tin thlathum chung en thak zui turati ani bok ani a shem na man zo nu de ulok hian a thopui nu laptop ru ka wangin ni khat chung lo ka pa khungania a laptop ruk chu mas presentan a bial pa lo pe vel hamani an man chole dan po common lo khop mai a bial pa chuan dora siam tira chuta chuan ru ka ni tian lo shia dor nei tu de chuan police an lo shet tir mak mai ani chuminu chuan umi seli chu tlemin azal veta deva nun bul chan thatle tumin a umi padang le omna Minnesota lama pem lea chuta chuan pasalte nein fa po pani an nei mana ma se kum thum nuain then lein a fa ten chuan Florida a u mei chian va fin le ani a fadang te chuan u nau pan nei ti an thengin lo na turin ti mi thalak chu lang sar takin a tar ni in a u chuan soi heti hun lai hian ti mi case chui chua thelo li saum ti ti to a kha tokin mel shed lo tu te mo hne na tangin tu thar eng mo chuan dong ve thina ma se chui thui turom lovin a zui ral le mai thin ti chuan hunakal zela kumsa ni soman lo chuang kai le ta der maya nu chui tu te po an lo in thak nual to a mi thar te chuan an case da voto cold case te chu uluk zo ka zir chen le trulin an shia chung zinga chuan timia case ngei po chu atel vele ta hlau mai ti chuan detective te chuan ngai tuana thar veng vong nen timia case chu an endik thale ta timia ru ro an charna bula an chartel evidence sang teka Michelle chung tele an nu fa sha chiang tur de te tu ma nen tir lo ti an sha chuak ta hlau maya a bikin lukham kor le blanket phek chungai poimo lo theinin an shelo a chan chu timia bo hun lai kha kholum wang lai takania a bo ni tak phek chu memorial weekend chungani sat beran ni ani nge chu tiang khopa kholum kara chuan mi panau pangin blanket a bat nuk don ti na nia blanket chu Michelle te in a tanga lak chuan ngei ti an fin fia thei chuan evidence khal thata katling thei donin an shia ani ti chuan a hun lai thalak an lo da that to te chu anan phor le ta Michelle le timia room thalak zong te chu luk takin an endik veka ma se an blanket evidence te na in mil thei tur thil eng man mu chuak le ta chuang lo ani a mai ro chu nu chui te chuan beidon san mai an la tum chuang lo hun te chu lo liam nem viau to ma se chui chua then lain be sei tlata
ti chuan kum som ni kalta Michelle te in chung dan la mit thla thei tur zongin a hun lai an thenom nai vai le chung khat leina te an phone call le ta chara ma se chu po chu malak na a thlak taka ni le don te po ang khop mai at tua ma chuan an in chung dan chuan soi thei to lova tin blanket po chu Michelle te ta nge ni ti fin fia thenom tlat lo ma se nu chui to de chuan top sanan la tum ei chuang lova mirin tla kom tur pakhat chau pon ton fu hlau chuan a tangkai viau don ti an hretlat ani ti chuan an be sham na chuan ra tharon chuale don tanin alang an evidence lui te an ke na lama chuan ming pakhat a man lo bel chian ngai reng lo hi an zum fu ta hlau maya chu ming chu Jennifer Blair ti nin Michelle ufa carnival an nei na hmun Michelle in timia bo thua shil masak berkha ani khatia Michelle a pasal nera in chen no Florida in son khan Jennifer hi akiang turin asoma heti hun lai hian Jennifer hian fa pathuma nei to ma se zungola veitlat maya Michelle hian puya du thua shil ani Jennifer po chuan anu tei thu chuin a fa te nen chuan Florida chuan an va phei veta Michelle chuan Jennifer chu zungol veite en kol na hmuna lut turina tia a fa te chu lo en kol sak thei thua shil bok ani Jennifer chuan anu tei thu chu oi lein zungol ve en kol na chuan aluta ma se heta lai hian Michelle chuan a fa te chu akuta da le chian ni tolo fa en kol turina fit tok lo tin a pasal hlui te chung kwa chu alo va be popa an pathum chuan api bul New Jersey alo thon let le vek maya chu Jennifer in a hriat chuan a thina urin aril ruan na hlea abikin a harasat lai le mi zong in an mu sit lai alo pui ve to na zong te ngai tuat chuak lo theilova chu ta chang chuan voi khat ma bele to lova chu in phatsan na rap thlak taka wang chuan chung kwan ni na po alo chu chat mak to ani chung an chan chin zong te chun chui tu ten an hriat chuan Jennifer chu man tangkai then in be seita inu te ne na in lai chin nei siam thalela arin ngam huna che timia thina chung chang khai soi puyanga kan nu chuina tangkai thei turenga matal min zo chua sakro tin an ngen ta top maya ma se Jennifer chuan alo nol fit thachak mai anu te chu mu du to lo thu lo sei ngal mia maya an ruwa man na masa chu hlotling lo le ta phot ma se nu chui tu de chuan be dong lovin ngai tuana lan seng le ngal chara ruwa man na thar that dewan nei le ta Jennifer chu an official le ngan so manga an evidence call sa te chuan en tiranga an nu chuina tangkai thei thil sei tur hriat lo an zot don ani ti chuan atu ka chuan Jennifer chu an ko kal tangeya eng thilin nge lo mok don ti renga shelova station a income satlia vel mai turanga in a hupur shan lem lo ti chuan le income na pindan chunga alu chia chu a phu chiang nge mai dokana chuan blanket hlui bal che to tak mai hi lo in pha hlup maya kum som pathum lekani laya thin akazin mi panau pangkum ngami timia blanket ngei mai han muthut chu a in sum man lo a top ngal zoi mai chuta chi chuan Michelle le an evidence in zum na lai chu chiang ke kok tak mai in an nei theita thusha tu tan po Jennifer aya try chu he case kher chuan tu manom don lo tia chiang viau ani ti chuan August ni rukum sani som pali khan Michelle Lodzinski chu fapa Timothy William Wiltshire tha thu boya chuan an man tange ngeya Michelle an man ni timia pian cham voi som ni pangana chia ni nge Michelle chung thu chu timia boral cha kum som ni panga chuanga liam nu marchi som paru kum sani som paru ka ngai tu chanania alandana chiang viau to ma se soitong khan dan chu dan ni miao wangin prosecutor lam tan kong ala thui viau mai
blanket baka evidence dang ti tla kan nei meu lova tin blanket lein chung thlun zom the witness la pakhat zong ania chuta accused nen mi mal thila in huat na lo nei to miselin thiam lo achan nan chuan do tlem po soi she lo tura mi then khatin an ngai alani zuya sarkar ukil te tan chuan alawau viau lo ani a mai ro chu fan nei thak takin FBI la man lo che thale hlau mai FBI nge court an chan ma thlani kalta khan Michelin now tua roi to me che pani hin lo zong chuak lau maya an pani ni chuan blanket chu Michelle in a ming e nian shet thuan soi ve fea pakhat chu hun lai khan kum som panga tang som pasari vel nin pakhat zok chu kum som pali ani ve thung Michelle ukil telamin chai boyan tum ngel poin chu me che pani te chuan an chan an so son du mi alwa an ron che thatak zet ani prosecutor lam chuan he thil thlen san hi soi fein timmi chu Michelle tan phurrit ania ezon na tha nei lo fa en kol pui tu tur ko pui nei hlei the box si lo tin ala nau panga thian kom le han wa chuat ti vel te thlal rol le kalani boxia chunga boina zong zong chu timmi a om lo chuan kiang ngal dok tura ngaya a that ta ni an ti ni tin a that ngei ti fin fiana po a chiang tok hlein an sia nu chui tu ten hena a thu thlak jing lu tuk te bozon lai mangang le shom ti mel po pungai mi lo te a thi ti an shil nu po a ma dang lam na eng ma mu tur la om chuang lo te a fa paru rawan charna pi lo ka an office lu yom ti a soi lang mi lo te chuan tol that tu ni ti a fin fia chiang hlen ti bok ani an witness ko zinga pakhachu ti mi a boni Michelle betu ni in soi khania anin biak lai po chuan timi chu bula mu turom tolwa tin Michelle chuan timi bo thu chu soilang mielo nin a soibok ani tin Michelle bial palui a ming thup pakhat po witness aron chang vele boka a thuron soi chuan court chunga te benga ver zak mai an chen ho lain tum ka chu an kota German Shepherd tin timi chu be thut maya a mai mun som sari pani lai an chila chu thila thlen ma chuan timi hi pona ama tir chini lo thenom ten uilian dewan nei nia tin film khur turina cha fowa ma se Michelle chuan eng mangai tolwa ase nuwa po hian pona da chula ching thonin a soyani Michelin afa pa en koldan chu u mei chia ten ngai sak em lova an naute an lo ve zoinen hian te khin bera nu fa po nang lo ti hialina soi thokat lai khan in nei tumin in hol te pon lo in hol ve toa ma se fa en goldan chuan ngai to na danga putir le ta dai nia soin Michelle chu afat en kol tu ta na du le ngang lova anin hol na po chu ati top zui ta top mai nin ain soini an witness ko zinga pakhat dang le chu a hun lai Michelle u nau pa bial nu ania a soidan chuan zan kha chu Michelle na kala wangin timi chuan lo choka Michelle chu ban ve mel chuan a tlai tong renga phone ron biain timi chu a mel shet po ni lo patling pakhat rola ron thon ho turin aron chani ome timi chuan chu tiang mel shet po ni lo ne na zan lai kholai kal chu lo ngam der lova anu thu pek po chu a nial ta top mai ani chumi nu de ulok chuan Michelle chu ron thleng phe vele de ngal maya a u bial nu soidan chuan timi chu ina tang chuan a pot chuak ngala stepa de chuan a hnuina hnuk thla kara nam luta a ho pui tanin a soyani tin Michelle chuan ke hi chu fanawen kol tura duan kanilo ti tong kamte mang phonin a u bial nu chuan a soiboka timia bo nia carnival a shoi vetum a shoi taklo a u fa kan soi kha he mi te fa hi ni nge a phurlu tukin mei chenau panga in nga tira engma soilovin carnival a chuan a kalsan le dai sia phone call taknial poinoron shriat tir ei lo nin a soi he hian Michelle masial zia arin tlak lo zia le midang ril ru tur pakhat ma don pui ngai lo zia tilang chiang viau ome Michelle ukil te ve thung chuan Michelle chu nu thatakani thuan soi war ve hlea timmi chu a fapa poni satlia mailova a khovelani a eng kima hlana rol puite zinga atlo bikang ti hlawin thei top chuina en kol thin nin an soyani
nu chui tu de chuan case sui chok theilo nian hlau luata pu thluk turan dapa mishing felfam kimbik lo Michelle chu target rem chang tak muinan hmua ti chuan rem lo deuh chungin an pu thutaringot mai niin an soi tin prosecutor lam evidence chop chuate po an nial fai vek boka DNA mo fingerprint te mo po pakhat ma hmuni lo ti soin an accuse Michelle po ain puang mi lo boka tin tol thana man ruwa po mu chuani lo ti ten soi bok ani ti mi kha angai sakina mangai ema abo malo ka huna man pui dan te kha in that turom dan turani theilo shim ti soin kindergarten graduation a hak tura lei puya ain fiam pui boka that turni se boy chungin khatiang kha ti hau lowang an ti vetlat ani tin prosecutor lam evidence nei khalber blanket chungchang po kha soi selin Michelle putluk theina tur khop fin fiana eng maum lova case in fel thoi an chak na le media lam bias lu tukna wangin an client chuana tor pha tani an tiani chuta defense ukil lam chuan rin lo lutukin witness shol takan ron nei vele hlol mai boka chupa chu zel tang chuak tonin aming chu Damien Dodla ani a seidan chuan zela omlain atan puipa Bernard Joseph McShane ati hian mi panau panga tha thu abulain puang nin asoya a seidan chuan carnival an nei na mun atangin mi panau pang chu a hruai bova a au chiam awangin mi nan thoman lo hriang ti hlawa ti chuan a rek hlum taringot mai ni ome witness Damien a chuan anua timia thi thu chu chanchin thara tangin alo shevea atan puipa in puana nen khan in nerem riawin a hria a hun lai khan police po hria tir nge a hria tir ngei ti puan fin fia zuibok ani chu pa mi panau pang tha thoin puang nia soi Bernard Joseph chu prosecutor lamin anan ko vele ta ani chuan Damien a pu na chu a hnial fi thlave thak maya tin defense ukil lampoin timia thi lai khan Joseph chu New Jersey a ngei tian fin fia thei big chuang lo ani ti chuan cholkar kwa zatarin court nuwa thiam thu soi hun chu ti top ania jury te kota eng kimom ta Michelle Lodzinski chu fapa Timothy William Wiltshire tha thu boya chuan thiam lo chan tir anita a shremna tur chu ni dang ngai to thatle tura ti nin danang tak chuan kumsom thuma tanga dam chung tang tura shrem theini don ani Michelle ukil te chuan shremna nep zo ka mu theinan thei to pan chhuat tur thuan puang zui ngala afapa ti mi ngei po khan dam chung tang tura anu em han shrem chu adu dana ne bi khau lawang an tiani ti chuan kumsang ni som pasari January ninga kumsom li pakwana mangmek Michelle shremna chu puana ni ta kumsom thum chung tang tura achung thu relani ta ani ashremna puan ni nu hian Michelle chuan ukil danga roi bellia chu pa chon document sang te chu amal malin han zir chiang velea Michelle in thiam lo chan chu thu shan a case in court a thleng shim po chu makati thu sei chua group mai prosecutor lam evidence sop chua te chu thil ni theile ni mel ti vel lirania nial rual lova fia fai pakhat maom lo aron ti vele ani arang takin kota thu buai ngai to that le dil na thelut ngala arang takin an lo nol sak ngala ma se ala be dong du chuang lo a topa chuan New Jersey Supreme Court in alo pom ve ta lau maya a mai ro chu Supreme Court Judge pasari zinga pakhat chu timia bo lai velkha US Attorney na chel lai lo nia thutlu na siam ko nga ngai dan kal khata pal theitin ain nuk dok ani Judge dang paruk te chuan vote an thlak ta pathumin anin zat chia mai dan pa nga ya chuan hetinga thutlu na in zat chiom hian ama court thurem na chuan ring tlang to mai thina ma se Michelle ukil te chuan chu an client dikna chan volak sakna ni tin charan kho ve tlat mai an thutlu na chungai tonun le turin Supreme Court chu an ngen le ta chara ti chuan Supreme Court chuan an vote in zat na churon thel dai turin court niam zo ka judge pakhat chu an som ta ani
mai ro chu anti fu kan ti don nge anti sual kan ti zok don ni chu judge chu Michelle ukil telama chuan ron chang tatlat mai defense lama vote chu judge palian lo ni ta ti na nia anni ngai dana chuan tol tha case me wa mi thiam lo chan tir tur chuan nial rol lo khopa fin fiana fia fai evidence sop chuanga ya chu prosecutor lamin an tla cham ta deuh nian ngai ani pakhatna an evidence nei that ve ber blanket chung chang chu soin DNA mo fiber mo engma mu chom lova tin an witness ko te po mi mala in huat na nei thei vekan ni an tia tin adot le chuan first degree mi thiam lo chan tir tur chuan to that to pu chuan ati lai chiang takin a hre tur ania tin atum lok ngei ti po fin fiana tur ani an tia thiam lo an chan tir Michelle hian chung chu a hre vekem ti fin fiana pakhat maum lova tin prosecutor lamin Michelle nung changan soidan nu thloi fanei to en kol hlei thelo mani fa ngai saklo deuh anga an soi chu gender in thierna lam rong kai ni an tia minol puin nu thloi fanei to te mi ziani tura an rin dan tlanglon devin an te ve top nian ngaya nu thloi kumsom ni pathum mi tan ma ni fine kol hau tak ziale thori mangai big zialam eng man mu puilo an tiani tichuan December ni somni pariat kumsang ni somni pakhat khan Michelle Lodzinski shemna chu ti top nin kumnga tan nuwa zela changa chuatir anita tutar lakhom tu te ma thu sain Michelle chuan a top thlenga ama chantlat tu te chunga lom thu soya a chung te le fa te mel mu lana nga lel to thu soi bok ani double jeopardy wangin Michelle case nga ya khin non theini to don lova eng ang evidence chale fia fai poron muchuak tharle ma se timia tha thua hi chuan thiam lo chang thei to lo shimani Michelle thian tele achung te nge zinga po ngai dana inang lo ve nuai thomaya chen khatin Michelle chuan lom puem em lain lom ve hau lo pon ve tho mai Michelle nu tra anau mai kala phei chu alungoi lo fal lea thunei tu te hian dikna tung ding thar le anin ngai ngeyanga ma se ani lo mi panau panglai na tom tak timia dikna chanwo an ruk sak zo kani zakro se ati piap mai tina ma thutlu na lo siam to tu jury te po khan lom lo tak zeta kan thutlu na kha eng ti han pom lo thar le khang lang nge mon ni le heng ro rel tu te hian dan keng ko kong an mo phurnan len chuak zo lova mi panau pang timia dikna chanwo an hum hal saklowani an tiani zel changa chuanu hian Michelle hi mu tur wang hlea then kha chuan Florida a fate bula let le to nin an soya a chan chini chiar zui turom talo khop mai eng poni se khamini meni somni panga kum sangan zakwa somkwa pakata thil thlen dan chip chiar kha kan hre chuak zo to don lo ni mela supposing a po ngai dana phir viau mai then khatin Michelle hi an ho hlua then khatin an chan ve tlat thunga apoi mo berchu Geronimo investigator te ngai dan hiania filima kan ngai nge thiam lo kan chantir comment section lama ngai dan ron ziak ve te khai in zawain tuk chuan nuam choi tuimut tuimang thale vek ule